Aw le, ka thawnthu chhiar lo ngaithlatute a hmasain chibai leh vek u le. Tun tumah chuan hmeichhe naupang pakhat Demi-i Fairy te khawvela kal chak em em mai chanchin ngaihnawm tak mai ka lo sawi dawn a ni. Hmanlai hian Sap rama khaw pakhatah chuan hmeichhe naupang pakhat Demi hi a awm a. Demi chu ngaihtuahna kum hrat em em mai hi a ni a. School kal te chu nuam a ti ngai lovin lehkha zir te chu a peih lo thin em em mai a. Class lak lai te pawh chuan a mitchhingin a suang tuan a, a lo kawm leh veng veng zel mai a ni. Chutiang chu Demi mizia chu a nih vang chuan thian pawh a nei ve meuh lo va. An class ah pawh chuan zirlai tam tak awm mah se thian pakhat chauh nei ve in a hming chu Jake a ni a. Demi chuan Jake-a hnenah chuan Fairy hote, Goblin hote chanchin te hrilhin Jake-a chuan tuipui ve lem lo mah se, Demi-in a tuipui em avang chuan chung thil te chu a lo ngaithla ve mai thin a ni. An class-a zirlai dangte pawh chuan Demi-in Fairy hote chanchin a ngaihven zia te, englai mai pawha Fairy te chanchin ringawt mai a suangtuah reng thin thu te chu an lo hre ve a. Demi ngaihtuahna te chu a naupang chhia an tiin chutiang naupang thawnthu mai mai te a lo rin ngheh ve tlat avang chuan an nuihzat fo thin a. Mahse, chutih hunah pawh chuan Jack-a chu a tan chuan lo ding ve tlat rengin Demi hnenah chuan mite thusawi leh an deuhna thute chu engah mah ngai lo tur leh ngawihsan mai mai turin a lo fuih ve nghal mawlh mawlh thin a ni. Amah hrethiamtu awm chhun a nih vang chuan Demi chuan Jack-a chu a kawm ngeiin a ngaina em em mai a. School atanga an haw hnuah te pawh chuan Jack-a te inah chuan kal kawiin Jack-a nen chuan games te an khel dun thin a. Games an khelh zawh hnuah te pawh chuan an homework te an zir dun leh thin a ni. Amaherawh chu, chutia lehkha an han zir dun chang te pawh chuan Demi chuan Fairy te chanchin ringawt mai chu lo ngaihtuah lehin zirlaiah chuan a rilru pawh a pe hlei thei thin lo va. Jack-a chuan chu chu a that loh thu hrilhin a zirlaiah chuan a rilru te pe ve deuh turin nitinin a fuih reng thin a ni. Demi leh a nu leh pa te chenna in chu tlang a awm niin phul mawi tak mai te chuan a hual vel a. Phulah te chuan pangpar chi hrang hrang mawi tak tak mai te chu englai mai pawh chuan an par vul chuk reng mai bawk a. A thianpa Jack-a te in atanga a haw hnuah chuan Demi chu chung pangpar zingah te chuan lengkual velin Pangpar karah te chuan fairy te emaw goblin te emaw an lo awm hlauh beiseiin a bih leh dak dak mai thin a ni. Tlangah chuan in pahnih chauh awmin pakhat chu Demi te in chu a ni a, pakhat dang leh chu Belize in a ni ve thung a. Pangpar huanah te chuan a len kual zawh hnuah chuan Demi chu an inah haw mai lovin Belize-ah chuan a lengkawi leh phawt thin bawk a ni. Belize-ah chuan a kal ngun em avang chuan Belize pawh chuan a lo ngaina vein a lo duat thin hle mai a. Demi tan chuan a ei duh zawng tak mai chhangte tui takin a lo ursak thin a ni. Belize inchhung chu fairy te chenna ni awm tak mai hian rawng chi hrang hrang mawi tak tak maia cheimawi a ni a. Inchhung kil tinah chuan pangpar mawi tak tak mai te Belize chuan a khawi reng mai bawk a. Amah pawh chu a lan danah hrim hrim chuan mihring pangngai mizia ang te a put ve loh em avang chuan Demi pawh chuan Fairy ang a tiin chumi vanga amah chu ngaina em em mai pawh a ni reng bawk a ni. Chutiang chu a nih vang chuan Demi te khua a mi midang ho te pawh chuan Belize chu an kawm sirin a lak atang chuan mite chu an inla hrang deuh tlat mai thin a. Demi chu amah ngainatu awm chhun leh a ina lo leng lut thin awm chhun a nih vang chuan Belize pawh chuan Demi chu a lo ngaina vein a theitawpin a lo duat thin a ni. Tlai khat pawh Demi chu Belize inah chuan tlai dang ang thovin a leng lut leh ta a. Belize chuan chhang tui tak mai te a lo siam sak leh ta a. An pahniha chhang leh thingpui te an ei dun pah a, an titi dun lai chuan Belize chuan Demi hnenah chuan an school te nuam a tih leh tih loh te a han zawt a. Demi chuan school kal chu ninawm a tih thu leh kal ngai tawh lo se a tih zia thu te a lo hrilh a. Chutia a sawi zawh hnuah chuan Jack avang chauha school kal chu nuam a tih ve thu te, Jack-a'n an in lamah homework tihpui a tum thin thu te a hrilh zui bawk a. Belize chuan Jack-a chu thian tha tak a nih chu a lo ti a. Demi chuan, Ni e, i sawi dik alawm. Mahse, Jack-a nen pawh ni se, thil engkim mai hi nuam ka ti lovin ka tui tak tak thei lo a ni. Chuvang chuan he khawvel ang hi ni lo, fairy te chenna ang hmun nuam leh mawi em em maia chen ve ka chak a ni, tiin Belize hnenah chuan a han sawi a. Belize chuan, Engati maw? He khawvel hi khawvel nuam tak mai a ni lawm. Pangpar mawi tak tak mai te, phul hmun nuam tak tak mai te pawh a awm alawm. Engati nge nuam i tih loh? tiin a lo zawt a. Demi chuan, Mahse, fairy te an awm ve miau lo alawm, a lo ti vat a. Belize chuan lo sawi ve leh nghalin, I chhang tui tih zawng tak mai te pawh khawvelah chuan a awm alawm, a lo ti ve leh a. Demi chuan, Mahse, Goblin te pawh an awm ve si lo alawm, tiin a lo sawi ve leh nghal a. Belize chuan, Chu lo pawh chu khawvelah hian nangmah hmangaih em em tute, i nu leh pa te leh I thian tha tak mai, Jack-a te ngei pawh an awm hi. Engati nge chutiang chu a ni chung pawh chuan he khawvel ai hian Fairy te khawvel chu nuam zawk a, i la rin tlat mai le. Ka hrethiam lo hle mai, a lo ti a. Demi chuan, Chutiang hmangaihna i sawi zawng zawng ai te pawh chuan Fairy te khawvelah chuan awm ve thei ni ilang chuan Fairy te khawvela awm chu ka thlang zawk daih a ni, a lo ti ve leh vat a. Chutiang chu a ngaihtuahna a nih tlat avang chuan school te han kal ve thin bawk mahse a zirlaiah chuan a rilru a pe tak tak ngai lo va. Jack-a nena homework te an han tih dun ve chang te pawh chuan reilo te lehkha te a zir hnuah chuan fairy te lem te a lo ziak leh vel mai mai thin a ni. Kum tawp a lo ni a, thlasik hun a lo thlen chuan nikhat chu khawvawt tak mai hnuaiah chuan Demi chu Belize inah meilum ai turin a kal a. Ni dang ang bawkin Belize chuan tha taka lo dawng zawngin eitur te a lo siam sak a. Chumi ni chuan Demi chu thil vei nei ni awm tak mai hian a lungngaih hmel em em mai a. Chu chu Belize chuan lo hrethiamin a chhan a han zawt a. Demi chuan lungngaih hmel em em mai hian Belize, kan exam naah ka fail a ni. Chumi vang chuan Jack-a ka chungah a lungawi lovin ka nu leh pa te pawh an lungngai hle bawk a ni. Chuvang chuan tuna ka tana tha ber chu he khawvelah hian awm ve tawh lova Fairy te khawvela chen ve ni tiin lunghnur takin a sawi ta a. Belize chuan, A viau lo te te mi, i nu leh pa te leh i thianpa Jack-a pawh chuan an hmangaih lutuk che lawm. Chuvang chuan chutiang thil chu ngaihtuah pawh ngaihtuah tawh reng reng chuang che a lo ti a. Demi chuan. Mahse, kei chuan chutiang chu nih ka ring ve lo a ni. Tunah hian thei ni se, Fairy te khawvela chen ve theih ka van chak tak em aw tiin a lo sawi leh ta a. Chutih lai chuan mei alh kar atang chuan aw lo chhuakin Fairy te khawvela kal chu i duh tak tak em ni tiin aw chuan a rawn zawt a. Demi chuan mak ti tak maia meialh chu en chungin, Aw, tehreng mai, tu ngei ni? Tunah la la hian Fairy te khawvela kal chu ka duh tak zet a ni, tiin a lo chhang vat a. Chu aw bawk chuan, Aw le, a tha e, tunah hian lo kal ang che. Rangkachak hna hi lo khawih la, Tichuan Fairy ramah chuan chawp leh chilhin i lo thleng nghal mai dawn a ni tiin Demi chu a rawn hrilh leh ta a. Chutih lai chuan Belize chuan Demi-i tawng mawlh mawlh thawm chu lo hriain a lam chu a rawn hawi a, Demi, eng thil nge ni? tiin a han zawt a. Mahse Demi chuan Belize-in a biakna chu a ngaihtuah duh reng reng lo va, rangkachak hnah mei ala tanga lo chhuak chu a kut chuan lo khawih a tum a. Chu chu Belize-in a lo hmuh veleh chuan Demi chu chulai hmun atang chuan kalsawn vat tur leh rangkachak hna chu khawih miah lo turin a lo hrilh tuar tuar a. Mahse Demi chuan Fairy te rama kal a duhna chu a rilruah a len em avang chuan Belize thil hrilh pawh chu ngai pawimawh lovin rangkachak hna chu a kut chuan a khawih ta a. Chu veleh chuan magic thil chuan amah chu rawn hual velin mit khap kar lekah chuan chulai hmun atang chuan bovin Fairy te ramah chuan a lo awm der tawh a ni. Demi chuan Fairy te ramah a awm tawh ni tih hre lovin mak ti takin a han hawi kual vel a. Chulai hmunah chuan thlasik a lo ni ve reng reng loh mai te, ni engin a lo chhun ut mai te chu mak a tiin a ngaihna a hre lo hle mai a. Belize ina awm lai kha chuan zan a ni a. Fairy te khawvelah chuan zan a lo awm ve reng reng lo hi a lo ni a. Chungte chuan Demi chu a ti hrilh haiin thil awm dan chu mak a tiin a lo rin dan nen chuan inang lo a ti tan ta hle mai a ni. Chutia mak tih leh hrilhhai taka a lo hawi kual ve lai chuan a hmaah chuan Goblin hi a rawn inlan a. Demi hnenah chuan, Chibai le, helai hmunah hi chuan zan emaw, thlachik emaw a awm ve ngai lo a ni. Englai pawhin nipui niin chhun a ni reng bawk a ni. Chuan helai hmunah hian ka lo lawm a che, tunah chuan Fairy ram i lo thleng tawh lawm tiin Demi hnenah chuan a rawn hrilh a. Demi chuan mak a ti hle mai a, mahse engmah a sawi lo va. Chu Goblin chuan Demi chu amah chu zui tura hrilhin Demi chuan ngawi rengin a lo zui ve nghal a. Chulai hmun chu an kal pelh hnu rei lo te ah chuan an hma zawnah chuan Fairy te chi ho te an lo thlawk chu Demi chuan hmuiin mak a ti leh ta hle mai a. Chu mai pawh chu a la ni lo va. Chulai hmun chu an han kal pe leh hret tih ah chuan an hmaah chuan mermaid ho te luiah an lo awm lai hi a va hmu leh ta a. Mermaid te pawh maw tia mak tih hmel taka a han sawi ve leh chuan chu goblin amah hruaitu Fresken-a chuan a hnenah chuan Aw ni e, helai hmunah hi chuan i hmuh chak ho zawng zawng te kha an vaiin an awm kim vek alawm. Chung lam te pawh khi han en chho mah teh, sakawr thlawk thei, unicorn te, hnuai lamah pawh khuan milian ho te chuan keimah ang goblin te pawh i hmu thei ang tiin Demi hnenah chuan a han sawi ve leh ta zel a. Tlema an han kalsawn leh deuh chuan fairy ho te Demi chuan a hmuh belh leh ta a. Chung fairy ho te chu an hmelthain an thla te chu ni eng hnuaiah chuan a lang tle ser ser mai a. A hmuh chak ber te an ni angin Demi chuan hmuhnawm ti em em maiin Chung fairy ho te chu a thlir leh ta reng mai a. Chulai hmuna amah hruai thlengtu Goblin Frisken-a chu chulai hmunah chuan mi pawimawh tak mai a ni tih te Demi chuan a hre chhuak ve leh ta zel bawk a. Demi chuan Frisken-a hnenah chuan Helai hmuna thil engkim mai hi hmuhnawm ka tiin a mak dangdai tak zet a ni tiin a han sawi a. Frisken-a chuan a hnenah chuan Ni e, a dik alawm. Ani chuan helai hmunah hian chen ve zel i duh em? tiin a han zawt a. Demi chuan rang tak mai hian helai hmunah hian ka cheng ve thei dawn tihna em ni? tiin a lo zawt let ve leh thung a. Frisken-a chuan a hnenah chuan, Aw, ni e, i duh nih phawt chuan helai hmunah hi chuan dan pahnih chauh kan nei a. Chu chu lehkha zir pawh helai hmunah hi chuan a ngai ve lo va, englai mai pawha intihhlim leh hlim taka hun hman hi ni mai, tiin a han sawi ve leh ta a. Demi chuan, Awle, chu chu ka duhthusam a ni alawm. Helai hmuna chen ve chu ka remti e, tiin Frisken-a chu a lo chhang leh nghal vat a. Tichuan, Demi chu Fairy te ramah chuan cheng vein Fairy te zingah chuan vanah te a thlawk ve ta a. Mermaid te zingah tuiah te pawh chuan cheng vein Goblin ho te chu a thian te an lo ni ve ta bawk a. Thil engkim mai chuan Demi nun chu a ti hlimin Fairy rama chen ve a lo chak ang ngei chuan chu hmun chu nuam a tiin a hlimpui hle a ni. Mahse, hun eng emaw chen hnuah chuan Demi-in a thlir dan chu a lo danglam tan ta a. Chulai hmunah chuan englai mai pawha ni a sa reng mai te, Zan hunah a awm ve ngai reng reng lo mai te, arsi leh thla te hmuh tur a awm miah lo mai chu mak a tiin khawhar thlak a ti ve tan ta a. Chu chu a chhan Goblin Frisken-a hnena a han zawh chuan Frisken-a chuan, Helai hmuna kan nun dan ve reng hi ni lawm, Englai mai pawhin chhun a ni reng a, helai hmunah hi chuan zan kan nei ve lo a ni tih helai hmun i lo thlen tirah pawh ka hrilh tawh che ni lawm ni tiin a lo chhang a. Demi chuan, Khawiah nge thla te, arsi te hi an awm zawh tak? Engati nge hmuh tur a awm ve reng reng loh mai le? tiin Goblin Frisken-a chu a han zawt nawn leh ta a. Frisken-a chuan a lo ning ta deuh va, Engati nge zawhna min zawh reng mai ni? Ka chhang peih tawh lo che. Englai mai pawha zawhna inzawh reng mai hi ka ning a ni, tia lo chhangin Demi chu a kalsan ta daih a. Frisken-a'n chutia a lo chhan takah chuan Demi chuan hrilhhai takin a kal liam tur chu a lo thlir reng ringawt a ni. Hun te lo kal zelin Demi pawh chu Fairy rama a lo awm rei ve tak hnuah chuan a lan dan pawh chu a lo danglam ve tan ta a. Mihring pangngai hmel leh pian hmang a putna te chu zawi zawiin a lo danglam tan tial tial a, Goblin beng ang te lo nei vein A vun rawng te pawh chu a lo inthlak danglam tan ta a ni. Demi chuan Fairy te khawvela chen chu nuam lo a ti tan ve ta tial tial a, englai mai pawha infiam reng mai te chu nuam lo a tiin a lo hah tan ta a. Frisken-a hnenah chuan a chauh tawh thu leh chawlh hahdam a duh tawh thu a han hrilh chuan Frisken-a chuan Chulai hmunah chuan an chawlh ve ngai loh thu te a hah tawh nih chuan Unicorn te hnenah an rual a lam ve tawh tura kal turin a lo hrilh a. Chutah chuan Demi chuan Fairy te khawvel chu a lo rin anga nuam famkim reng a ni lo a ni tih a lo hrethiam ve tan ta a. Chuvang chuan a nu leh pa te nena hlim taka an nuih ho lai te chu a mitthla ah chuan lo langin a thianpa Jake-a nen tlai ni tla tur thlir a phul hmun mawi em em mai a an mut dun lai te chu a mitthla ah chuan an lo lang ta uar uar a. Chuvang chuan a khawvel pangaiah chuan let leh a chakin a nu leh pa te leh a thian Jake-a te chu a ngai ta em em mai a ni. Tichuan, Demi chuan an in lama haw leh dan tur chu a ngaihtuah tan ta a. Fairy te hnenah te, Goblin te hnenah te, Fairy khawvel atanga an khawvel pangngaia let leh dan tur te a han zawh chuan tumah chuan a zawhna chu an lo chhang duh hauh lo mai a. Demi chu a mang angin a lungngai tan ta hle mai a. He Fairy khawvelah hian ka tang reng tur a ni lo. Chhuah dan tur kawng ka ngaihtuah ngei ngei a ngai a ni. Ka nu leh pa te, Jack-a te, Belize te pawh ka ngai a ni, tiin amah chuan a tawng mawlh mawlh a. Chutia a kal kual velna lamah chuan pangpar mawi em em mai hi a va hmu ta a. Chu pangpar chu a han hmuh veleh chuan a mitthlaah chuan Belize hi lo langin, Chu pangpar chu Belize-in a sama a khim thin nen chuan a inang chiah a ni tih a hre ta a. Chuvang chuan Belize pawh chu fairy a ni ve nih a ring ta a. Mihringte khawvela a let leh theihna tur atan chuan Belize chuan a tanpui thei ringin tih dan tur te amah chuan a ngaihtuah neuh neuh va. Chutih lai chuan Goblin Frisken-a kha a bulah chuan a rawn lang hlawl mai a. Demi hnenah chuan, Hey Demi, engati nge infiam lova helai hmunah hian i lo awm mai mai? tiin a rawn zawt a. Demi chuan a hnenah chuan, Thil eng emaw ka lo ngaihtuah vel mai mai a ni, a ti a. Goblin Frisken-a chuan thil ngaihtuah mai mai lovin infiam tan leh tuang le a lo ti a. Demi chuan Frisken-a chu thil chi hrang hrang te a zawt a. Fairy ho te an hming thenkhat te hrilh turin a ngen a. Chutah chuan Frisken-a chuan Belize hming chu a rawn lam tel ta a. Chu veleh chuan Demi chuan Frisken-a hnenah chuan, Belize maw? Belize pawh chu Fairy a ni ve tihna em ni? tiin a lo zawt vat a. Frisken-a chuan, Aw, ni e. Mahse, Belize chu helai hmunah hian a awm ve tawh lo a ni. A chhan chu ani chuan hmangaih a nih avangin Fairy te khawvel hi chhuahchanin mihring te khawvelah a cheng ta a ni tiin Demi chu a hrilh ta a. Demi chuan Fairy te khawvel atanga mihring te khawvela kal dan tur a han zawh veleh chuan Frisken-a chuan chhang duh lovin chulai hmun atang chuan Demi chu a kal bosan leh ta daih a. Demi chuan hreawm a tiin chulai hmunah chuan a tang reng mai ang tih chu a hlauthawng zual ta telh telh a ni. Mahse, nikhat chu vanneihna chu a chungah a lo thleng ve dawn ta niin a lang a. Demi chu hmun hrang hrang te a kal kual velna lamah chuan a la kal ngai reng reng lohna hmun, hmun mawi em em mai hi a va thleng ta a. Chulai hmunah chuan rangkachak hnah, Belize inah meilum aia a awm laia aw a hriat ṭum a, aw in rangkachak hnah khawih tura a hrilh ang chiah mai kha a hmu ta a. Engtin nge he thil hi ka lo hriat chhuah thei lo zawk le? tih pahin rangkachak hnah pahnih chu a han lo va. A kuta a han ken veleh chuan aw hian, Demi, ka aw hi i lo hre thei em? tiin a rawn tawng a. Demi chu mak ti taka hawi kual chungin, Belize, nangmah i ni tiraw? Khawngaih awm a han ti a. Na atang chuan Belize aw chuan, Aw, ni e, keimah ka ni lawm, Demi, ka power te hi a chak lutuk tawh si lo va, chuvang chuan min tanpui a ngai dawn a ni. Khalai hmun atanga lo let leh kha i duh em? tiin a rawn zawt a. Demi chuan, Aw, tehreng mai, tiin a lo chhang vat a. Belize chuan, Aw le, a nih chuan i thinlung zawng zawngin duhthui i zam dawn nia, i thinlung zawng zawngin a ngai nia aw, ina haw leh ka duh ni tiin duhthu han zam rawh le tiin Demi hnenah chuan a rawn sawi leh ta a. Demi chuan a mit chu a han chhing a, Kan inah let leh ka duh ni tiin thinlung takin a han sawi chhuak ta a. Chu veleh chuan a chungah chuan thil mak lo thleng lehin magic thil chuan amah chu a rawn hual vel a, mit khap kar lekah chuan Belize inah chuan a lo awm leh der tawh a ni. Belize inah chuan. Belize leh Jack-a chu an lo awm mek a. Belize-in Demi-i a lo hmuh veleh chuan hlim takin a lo kuah nghal vawng vawng a. Jack-a erawh chuan a hmel lan dan mak tak mai avang chuan Demi chu a lo hlau em em mai thung a. Ramsa hlawm tih pahin Demi lak atang chuan a tawlhsawn ta dawr a. Demi chuan mak tih leh a ngaihna hre lo tak chung chuan Ramsa hlawm tiin min ko vel u tih pahin a hmaa darthlalangah chuan amah chu a han in en a. Goblin te hmel ang tak tak a lo pu ve tawh a ni tih a han hmuh chuan Belize hnenah chuan, Belize, engtin nge kan tih tak ang le? Tunah chuan Goblin te ang mai ka lo ni ve tawh a nih hi. Hetiang te chuan engtin nge ka nu leh pa te pawh ka hmuh theih tak ang? a ti a. Chutia Demi-i mang an hmel taka a rawn tawng chhuah takah chuan Jack-a pawh chuan a thiannu Demi-i ngei kha ni tih a lo hre ve ta a. Demi hnenah chuan, Demi, nangmah i ni elaw? tiin a han zawt a. Demi chuan Jack-a hnenah chuan amah ngei a nih thu hrilhin Fairy te khawvela a thil tawn zawng zawng te chu a vaiin a hrilh ve ta vek a ni. Belize chuan Demi hnenah chuan, Demi, heng thil zawng zawng i chunga thlen tirtu hi Goblin Frisken-a vek a nih hi. Ani chuan Fairy te khawvela kal i chak zia kha lo hriaiin Rangkachak hna hmang khan an hnena kal turin a thlem ta che ni. Tichuan, heng thil zawng zawng hi i chungah hian a thlentir ta nih hi, a ti a. Demi chuan Belize hnenah chuan, Belize, nang pawh hi fairy i ni ve thin a ni tiraw? tiin a han zawt a. Belize chuan, Aw, ni e. Fairy ka ni thin alawm. Mahse, mihringte khawvela ka lo kal chumin mihringte an inhmangaih tawn zia te ka hmuh takah chuan mihring hote an inhmangaih tawn zia te ka han hmuh chuan chung thil chuan ka rilru hneh em avangin mihringte khawvela chen ve hi ka chak ta em em mai a ni. Chu chu Goblin Frisken-a chuan a duh loh avangin ka power te min lak then sak ta a. Chumi ni vang chuan mihringte khawvela i lo let leh theihna tur pawhin ka tanpui thei ta lo che ni, a pawi ka ti hle mai Demi, a ti a. Demi chuan Belize hnenah chuan amah chuan thiam lohna engmah a nei lo thu hrilhin a chunga thil thleng zawng zawngah chuan Frisken-a chu a thiam lo ber a nih thu a sawi a. Chutih lai chuan chulai hmunah chuan Goblin Frisken-a chu rawn lang hlawlin eng thil nge in lo sawi tiin an hnenah chuan a rawn sawi a. An pathum chuan Frisken-a lam chu an hawi nghal thap mai a. Frisken-a thinrim hmel tak mai an han hmuh chuan an zavai chuan an hlauthawng tlang em em a. Frisken-a chuan Demi hnenah chuan, Fairy rama hruai let leh tur chein helai hmunah hian ka rawn kal a ni, a ti a. Demi chuan a lu lo thing chungin, I hnenah chuan ka lo let dawn tawh miah lo a ni, a lo ti ve tlat a. Goblin Frisken-a chuan, Ka rualin lo let duh tawh lo pawh ni la, tuna i hmel leh i pian hmang nen kha chuan mihringte khawvelah hian nuam ti takin i awm thei tawh chuang dawn em ni? a lo ti a. Chutia Frisken-a'n a han sawi tak veleh chuan Demi chuan hreawm a tiin a rilru chu a hlauthawng ta hle mai a. Belize chuan Demi chu a khawngaih em avang chuan Frisken-a hnenah chuan, Keimahna ai chu ka lo awh zawk mai ange, a han ti a. Chutia Belize-in a han sawi veleh chuan Jack-a leh Demi chu a thusawi chuan a chhawng dun hle mai a. Demi chuan Belize hnenah chuan, Belize, eng thu nge maw i sawi tak mai le? a lo ti a. Belize chuan sawi zawm leh nghalin, Khawngaih takin Demi hi chu hmeichhe naupang mai a la nih hi. Chuvang chuan mihring pangngaia chan let tir leh turin ka ngen che a ni. Chumi aiah chuan keimah hi Fairy ramah chuan ka lo let leh zawk dawn nia, tiin Goblin Frisken-a hnenah chuan a han sawi leh ta a. Frisken-a chuan, Aw le, chu chu i duh dan a ni tak tak a nih chuan a tha alawm, kei pawhin ka pawm e, a ti a. Tichuan a magic thil tih theihna hmang chuan Demi chu mihring pangngai angah a chan let tir leh ta a ni. Mihring pangngai anga a awm leh takah chuan Demi chu lawm hle mah se, a aiah Belize hi Fairy te rama a kal let leh a ngaih avang chuan hrehawm a tiin a inthiam lo hle mai a. Belize hnenah chuan, Belize, hetiang hi chu i ti thei lo a ni. Fairy ramah i kir leh nih chuan kumkhuain i tang reng tawh dawn achin, tiin lungchhe taka mittui luang zawih zawih chungin a sawi a. Belize chuan Demi chu va pan hnaiin a hnenah chuan, Demi, keimah vang chuan i lungngaih a ngai hleinem, kei chu puitling ka ni tawh a. Chu bakah chuan Fairy ram chu ka chen thanna a nih tawh tho avangin ka tan chu lai hmuna chen chu thil harsa leh hrehawm tak a ni dawn chuang hleinem. Chuvang chuan, keimah vang chuan lungngai lo turin ka duh che a ni, tiin a han hnem a. Frisken-a chuan Belize chu hmanhmawh turin a lo nawr ve sek a. Belize chuan Demi hnenah chuan, Demi, tha taka lehkha a lo zir tawh turin min tiam tur a ni. Chuan, hmeichhe naupang fel leh nu leh pa thu awi tak lo ni la. I lo puitlin hnu thleng pawhin mi ngil nei leh mi dangte tana malsawmna thlentu ni turin ka duh che a ni, a ti a. Demi chuan lungchhe taka Belize kut chu va vuanin a hnenah chuan, Aw le, I duh anga ti tur chuan ka intiam e. Tun atang chuan lehkha te taima takin ka zir ve tawng a. Ka nu leh pa te tana fanu fel tak niin midangte tanpui thintu nih zel ka lo tum dawn nia, a ti a. Belize chuan Demi leh Jake-a chu hmang thain an pahnih chuan tha taka lo inenkawl tawn turin a hrilh a. Chutianga a sawi zawh hnuah chuan Frisken-a nen chuan Fairy rama kir leh tur chuan chulai hmun atang chuan an bo dun ta a ni. Chumi hnuah chuan Demi chu hmeichhe naupang fel leh thuawi tak mai a lo ni ve ta a. Lehkha te pawh taima takin a zir ve zel tawh a, a lo puitlin hnuah chuan zirtirtu ah changin a hmel thatna leh a ngil neihna avang chuan mite hriat a hlawhin a zirlai naupang te pawh chuan an ngaina thin hle a ni. Demi leh Jeka chu an lo puitlin hnuah pawh chuan la inkawm chhunzawm zelin an pahnih chuan an inngaina tawn em em reng a. Belize-in a chah dun ang khan an pahnih chuan tanpui an inngaihna apiangah te intanpui tawn zelin thian tha tak an ni chhunzawm ta zel bawk a ni. Awle, ka thawnthu chhiar a tawp thlenga in lo ngaihthlak avangin inzavai chungah lawmthu ka sawi leh e. Nangni pawh lehkha inzirna te taima tak leh Pathian ṭih chunga zir zel turin ka chah duh cheu a. In thil tihna kawng tinrengah te Pathian ṭih chunga taima leh rinawm taka in tih nih chuan hlawhtlinna in la chang ngei ngei dawn a ni. A bul berah chuan Pathian thuawih hi a pawimawh em em mai a. Kan nunah Pathian kan dah lal a, a duh anga kan nun te kan hmang a nih phawt chuan he khawvela kan awm chhung la la pawh hian a malsawmna chhiar sen loh chuan min la um zui zel dawn a ni. Tunah chuan Bible chang tawi te ka lo chhiar leh lawk ang e. Thufing te bungli changana atanga changkuana thleng hian Finna nei la, hriatthiamna nei rawh, theihnghilh suh la, ka ka thuchhuak te hi chhiat lam pan san suh, hawi san suh la, a hum him ang che, hmangaih la, a veng ang che. Finna hi thupui ber a ni a, chuvangin finna hi nei rawh a ni. I thil neih zawng zawng chan pawhin finna hi nei rawh. Chawi mawi la, anin a chawi sang ang che. I lawm chuan zahawmah a siam ang che. Khawngaihna lukhum i lu a khum tir ang a, mawina lal lukhum a pe ang che. Pathian thu pakhat mah hi a du ngai lo va. Bible-a Pathianin kan tana thu a tiam zawng zawng te hi a duh anga kan nun kan hmang a nih phawt chuan kan tan hlenin a awm ngei ngei dawn a ni. Chuvang chuan Pathian thu kan ngaihthlak thin leh kan chhiar thin te hi a hretu chauh ni lovin a taka nunpuia zawmtu nih theuh kan tum dawn nia.